ole clear tu te hin zawai chi bai kala buk le vek chawa hei voina chuanin pressure cooker hi karon hu don chawa tha ka ti ang company khamo hela hian company chi thum kha kan in chop ve a chung konu tan poimo ka ti ve deuh te lo hrilh zeu to don chawa enge pangpar lam ngor te ka channel la kalo da thina chang chuan chi sang te news te kan update ve zoi boka ange angai reng te timela pangpar tui lo mi te ta na ka channel te in lo chhor tang kai ve theina tur te ka han siam ve zeu lo chuanin en tur hi awang ve thina chuwang chuanin anol puina kan tang kai pui tur angkha karon sei ve zeu to don ni voina po he cooker pressure cooker hi eng pressure cooker nge kan thanang nge thale tlo man to chuang si lawa chuan ti te kha karon sei ve do na thil man to pui hi le kher tur te na ni lawa atawa wang hian an tlo ti na big po ani chuang lo ni chu ma se thave si tlo ve si angkha nol pui na kan nei thei tur angkha karon sei ve do na pressure cooker bi ka chuan chu ve in ta na kan video tur chu ni a atir tanga abul tanga top thlek amelo en sak turin clear tu te kalo som le vek phot cheu ni tuna kan lo soi tanang chung konu tan chuan thil poimo ve tak mai pressure cooker hi en company nge thale rin tlak ti kha keima experience ateng lo hrilh ve don chewa helai in huang hian mingin kan chung kwa chuan pressure cooker kha paruk kan nei ve ngi chumo chuanin tuna kan man common ber chu helai mi Hawkins hi ani a chuan hei poi Hawkins ani a chuan an that dan le engtiari nge kan man to ti kha karon hrilh don chewa chan chu hei in dang thar te point lo mai thia ka channel en tu te zinga le cooker le poimo deuh te po khain lo mai thia chuan hei in huang hianin ka cooker company hi ain ang lowa chi thum company pathum kan mang ve to a chuan hei in huang hian pigeon kan ti don nge an hi a hei le hi pigeon khau khani a chuanin hemi hi kan indan tirami kum som chuang to hi bal po bal stain vena sa to em kan mang to lem lawa ma sengin ala thavek ni hi cooker siama siam tiranga ya kala khoi man lawa chuan bal te po bal ve niaw rewa kan entir thau don chu ni chuan hei in muang hian hi kum som pahni ani don to ni chu kum som pakhat ani don to a kum som a chuang to ni chu he cooker hi mo induction friendly hi induction ate man theya chuan he company hi kan leidon khan Hindalco aluminium made from Hindalco aluminium a that top pani chu hi ya then khat chuan Hawkins ai te po in an du a mintia kan leidon khan a to vero a man za te ro kha chu ka hre to lawa liter thum ani ai hi chuan he kan cooker ma saber ani ta ri chu bo chu takaron sei du chu kha hi induction base ni a induction a po a chuan thia gas a lo ti nan chumo induction hei heater ang chi ang akhan hi ta po khan a chuan thei ta ni chumo chuan hi kan han lei ve roi kha ni a chuan kan mang tlo em tu na po hianin hemi a phui zong a hian problem engma kan la nei lawa tun thleng hian thatakin kan la mang thei ni chumo chuanin ka han soile du chu hemi do ta hianin hemi pigeon ho hi ka leita ni chumo ka cha Flipkart ta khan set of 3 khania chuan hemi te le hemi hi a chin kha a in tron thei ta ni chuan he company hi ka fak lo ni chumo ka fak lo khop maya chuan hemi hi kan nei na hi kumthum borvel ni tonga ta chuanin a phita hian te mela hemi a phui zonga han kan boi ngal der ni chumo chuan kum hi ve kha chu thatak khan kan mang ve a regular po kan mang regular lo masengin a phita khan problem aron nei chho tan ta a hemi hi set of 3 ni ta a hi ai set ni chumo ti hian ai set a chuan a phui zonga khan problem aron nei ta vek main en vai khan mo pathum khan that chu thare ul tu ka ni chu atlom ro box a masegin atlo lo ti kha kalo soi du ani chu hemi leito nei ve to te pun ammei thia keima hmana chuan kan mang thian lo wange kan mang tlo tlat lo ni chu he kum thum or kan manga man tak lo deuh tho in ti han phui thei lo in om topa wasar te khan thlak thina ma se engte wala ang chuang lawa chuan hei hi
heng ho ai ha ka nei mat le hemi ai hian kumni velin anau pangang kumriat bor vel ni ta se hi hei Hawkins company ni a chuan kumriat upa ani chumo kan le atangin ti na chu an siam atang ni lawin kan le atanga kumriat upa kan mang to ni chu chuan he Hawkins hi 5 liters ani a ala thakop me engma problem kan la nei lawa phui tha em in bong sa te pawh kan la phit vat thei ni chu ni le ta se Hawkins chu athakop me hi pijuan ho kha mo induction base mo nge company Hindalco aluminium hi atha em hi ka boka le tur po se ka le ngam sak ti kha kan lo soi du ala tha lar khop mai tu na po phit zonga po mo chuan kan nei tamlem lawa ma sengin keima chuan Hawkins hi ka du em ani Hawkins chu hei chau ka la nei ta hi kumina kumtir lama ka cha thar khani a hi amantlak wak to lo wang khan hi ka han cha thar le khani a ka han le thar le a chuan cha hi kan ti te fowa mania thil kan cha swal chungchang vel karon update waka thili cha hwai re reng phakat ka chuan mi ron tia ni hei site te tun lai tam to a chang chenu tan chuanin pon lama vakal chua lawa in lama mani phone atanga bazara in ron thlen thlap the hi chu kan lo du ve thina nge ha damba ka hunte hek lawa mu a tha nge chu a tha ni chu ma se khatianga vakal chuak man lo tan kha chuan ris te kha kan lo la ve de thina thil thabok si tombok si jang the kan lo zong thina ni ma sengin karon soi to angkhan heng site him lo apps mei lem phwa chop IG te Facebook te tianga apps him lo hau te site phwa chop lu tuk te kha chu lo cha to lo ula ka ti a heng ho hi Flipkart ka cha ve ka ni chu chuan Amazon le Flipkart hi bungra vel kan cha na tlang pui ani a chuan eile inte poi cha tur tam tak omni kha Flipkart ta pa grocery kan ti ho khamo chuan atloma chuan hei po hi MRP a in kan leitlom thei ni chumo chuan cha thei chuan Flipkart ta te Amazon ta te khana hima ti kha kan soi tel ve le sha manga chuan hei nutan chuan cooker thalo man hi chu ani nom em a phit siam ngai te then chuan an kam tuk ka khatiang kha angai me lawin hei kan pressure cooker te thatakin kan la mang theia chuan he tiang dum hi keini chang chenu tan chuan no tlet vur te kan man ve lo ni chumo chuan chuan a tha ka te em a dum hi ka war em ani chu bungbela po dum lampang he tianga a balwa lang te wal chuang lo ma se 5 ve thau si khatiang kha kalo war ve a chungte po chu ka changchet puite mang ve duin omta ka ti in pressure cooker a hian eng pressure cooker nge kan thananga eng chinge kan leyang ti kha karon hrilh fia ve chewa chuan he pressure cooker Hawkins si keima chuan ka fak khop mai ni ti kha karon soinga chuan induction base kan du ani chuan Hindalco aluminium kha induction base a chuan tha em a Hawkins te po hi om thawa induction base kha ase ke mani hen induction hi kan man lem lo wangin induction base kha ka lei lem lawa hi chu gas a chuan thei ngor kha ka leya chuan Hawkins sa te po nge company dang prestige enge anang ka shelawa a that tho real tho tur angai la kala man lo wangin ka soi thei lawa khai ro chu Hawkins hi induction base in du po in a om vekani ti kha karon soinga a heng hi karon fakve na chan chu heng company teng engma hlok na tiang hi ka tel don lawa ma sengin keima experience changin ka channel lo ngai na tu te tan tha ka ti kha karon hrilh ve le chewa thil reng chu keima ma ni experience chang hena chiang ber thina ka tia chu wang chuanin ka man me lo soi kha chu ka du chuang lawa ka man to atanga tha ka ti haute karon hrilh ve cheu ni chu chuan heng hi kum som don an ni to an la tha em a chuan hi kum thum hei pijuan ho khumo kum thum an ni to kum thum vel an ni an man tak mang to lo ani ti kha ti te kha karon hrilh ve chewa thil poisa kan seng ve thil che deuh leite hi awi om thina poisa te tho chho hara nge chung poinu tan chuanin in ren chem te hi ngai ve thina thil ranga bungbel kan lei don po in thave si tlo tur kha kan ngai to kha ngai ve a chuwang chuan mi pakhat talin in lo hlok pui theinan ti in pressure cooker tha ka ti kha karon hrilh ve cheu ni chu ole ka channel ten no hlut saka tiang khan bungbel te po tha ka ti angte ti meila makeup te po nyang skin care angte po hi ron ti zeu ka tumanga atuna han ka mai bol hi kein en kol me ka mai hi bol tla tu nai chu kumte lo upa ve to chungte po chu anikina in share duin om chuan ka experience te karon share len chu vo in tan chuan
bung bel pressure cooker ah chuan kha zong kha video ka lo hrilh thei chu chu lo ni ta se chuwang chuan site hi ma tang ngei nin cha don pon Flipkart mo Amazon mo tiang vel tang khanin lo cha anga chuan heng chu bung bela chuan a hi mani chu Flipkart te chu mo lo dik lo ni poina thleng let theya ma se site mu mal lo Facebook te Insta IG vela anon fak vak thil that mel deuh hi chu lo cha lem lo ula ti te kha kanor soinon le anga chuan lo him ula insum te ni na tur ang taka him takan man theinan karon hrilh ve de chu ni chu thlir tu te hin zawain bye bye in lom thu ka lo hrilh vek chu